Nancy Blower hi nau noi zirtirtu ni in naupang te chuan Miss Nancy ti in an ko chin Manson City a Charlie Brown Preschool and Daycare thok ani a naupang sikul lakal rual lo mol mangle la nau tak tak kil koi tu Miss Nancy hi a na a chiang le in pe zo tak ni in a naupang te ho chu chhanem hle ma se avil ne cher hle a naupang te point an thil vei zong le an ril ruwa zong te chu an shil fai kel chin puitling tan chuan haulam viau chin ma se ngun takin a naupang te thu soi chu angai thlak sakin akil koi thiam em ani a naupang te zinga chuan mipa naupang kumlimi a hming kem den ti chu a oma naupang hlim le harwang tak ani a ma se ni enge motiliam ta achang khan a hlim mel te chu mu tur an to lo Miss Nancy po chuan kem den mi zein thlak danglam talu tuk chu alo mu mai lo naupang ma ni se mood off chang te chu an nei ve chin te me mai ma se kem den ero a mela phorna le hlim mel a put to lo na ni tam fe ani to Miss Nancy chuan a chan zon chua nge Julia chita ni tam fe aliam nu po chuan kem den chu a hlim thei chuang lo chiana kom ngai to lova ama in kil toile in thlasung takin kil khata mial chin Miss Nancy chuan ko shangin nel le in hong takin achunga enge thlenga engwanga chutia tamai chungi ani ti chu azota mipa naupang kumlimi chuan apa nen hun nuam tak an man dun chin thu te chu asoya zanri ai tur ten an chuak dun china apa chuan car to pa te chuan amusement park ka te shwain a movie ngai nat Frozen le Moana te chu a en pui chin thu te a shil masate te a chumi nuwa apa chuan atan hun anei ta ngai lo thu te a soitarewa apa chuan nat na khir le ti dam thei lo a ve wanga a chwa san tak dei thu le chu awanga alungai chin zia te chu a shil ta ani Miss Nancy chuan athil sha te chu mak ati hle a alo boy vena tur lo ma se anau pang en ko lai kumlimi lek chuti taka ngong tu chu engdam lo na nge ni siam chat sak thei te alo nei mel takin ti be sein biak po chu atum ta ani Miss Nancy chuan kem din pa Daryl chu abetange ya thil thlengin afapa a ngong dan te chu shilin eng thil nge thleng ti te chu azota Daryl chuan adam lo thu alo shila dam lo satlia mai ni lovin dan na khir khan le nu na chan mai theina dan na hlo tak kal chalo ten an ve chin Barger's disease an ti chu alo ve ani kumsang ni som khan dam lo chanin kumsang ni som proka phe chuan an nat na te chu azwal kain doctor te vilna hnuaya lo chuan a thei to lo ani chu wang chuan a chung te bola thei lovin a fapa kem den laka changa in lakshan chu angai ta ani chu mai ni lovin Daryl ta kal hi 20% chi a function to a chachuak le tur chuan a mil pui kal pe thei tur a mu watangai bukani chu thu a sha chuan Miss Nancy chu a chong hle a Daryl te pa fa chu a khongai tak zetani ma se enge ani a fa pazirtir tu ve mai chuan ti sak thei ane te lulang a sikul no pangzinga mi kem den nun in thlak chan chu a she to nge ya ma se enge ti sak thei ane chuan ta kang Daryl ta din mun chu a chalo zwal zela kalpe tu a muwat lawani chuan rei a dei to don lo a chian tele a chung khatte pon rondonate antum china ma se in milte a ve tlat si awangin aponga puin a in pek ngot thei si lawani kidney transplant ti tur chuan waiting list sa andari a ma se akal mil pui mutur chuan kumfe pu a nga angai mai thei chu tur heroin hun anei ve to lo chan me kani lelama naw noi zirtirtu Miss Nancy po anuam thei to bik lo kem den te pa fa chu aril ruwa an renga panei lo hani mei tur chuan azir lai du tak kem den chu alainat si atopa chuan athona preschool an ho tu ber chu bia in chawlh adil taroya chawlh adil chan chu kem den pa Daryl chu kal a pe thei nge thei lo te sa du wang ni in alawin mil hlo ani chuan pek nge ya tum bukani kalpek adu thu awashil chuan Daryl chu makti na le lo min lo khata
a zakin a in thlasung ngoi bok si chu vele Nancy chuan mana ka tho pui pakhat po hian thimai tur mi pakhat ne na kal ape a ama po a hlim pha viawa sin khata chang khan ke po in tu emo ama mo tu tak ne na kalpek ve hi kalau tumril rudai to ti na shila tuna in pa fa hlim taka in dun zel theinan kakal hian changkai na anei ani chuan chu ngei chu ka ti tur ni in ka sia ani ti in a soizoma ti chuan Nancy chuan darel chu kal ape theidon em ti chu doctor te chuan an endik tran ta vela van nei thlak takin alawin mil hlau chumi hnu chuan test tur neu engenge mo an test le anga chumi hnu le a chuan ani tur rel ani to mai ma se chumi ma chuan Nancy chuan aril ru asiam fel tak zetem ti chanan counseling an han nei pui le ri a achan chu kal in pe kidney transplant hi thil na mai ani lo ape tu chuan kal pakhat chau anei to don awangin nakin zela ngong engemaw po alo nei the chu wangin phur thuta ka pe done tiringota nakin loka in chile mai tur si ani MT te chu an chian ve phuta ngai ani thlazet anin buat sa hnu chuan kumsang ni som pasari Juni Khatkan University of IOWA Hospital and Clinic sa Dr. le nurse thiam tak te chuan an pahni chuan an zaita ani an zai hlotling dun viau boka karni vel damdo ina anom hnuwa in lama an hotir ta ani kal chevek chel to athi hun nga ka damdo in khumamu top amangai afapala ka changa in thiar filim ngai khopanat na run thlak le mitam tak nun na lo swat to tula ka chang chuan vanei thlak takin ahim ta hlau mai Darrell Peterson chuan achunga thil thleng chu soin minzai tu doctor le nurse zong te baka hospital staff zong te hnena khan kalom tak zitani tin kalmin petu Miss Nancy chunga hian engtia lom thu soi chi nge engtianga om tur nge po ka she thiam lawani mi in inun na chan him sak ve chesela engtin nge lom thu isilang chutiang che chuan ka soi ve du ani ang kan pa fa in kan nuna kan tong hi kan van nei tak zitani ani anga damlo na tak ten an mamo huna kalpe mai tura in pe hi mitam takan oma om zel sela po ka ti ani nun na thar min pe tu ani a alaka kalom na hi engtika ma ka soi se ngai lawang ti ina soyani afapa kem den po hi an Miss Nancy chunga alom ve hle a nangma awangin kapa ka nei le thei pha a rei tak min dampui ve theidon ta ani hi ti in lom thu ashila chu thu te chuan Nancy thinlung a hne ema athil ti chu adik nge ani ti a chiang chho zela pa fa in chen mai turte omdun le theina kalkong ani awangin a hlim jok hle ani tuna chuan kem den po ahma angin a hlim le to a apa shi sel na ngai to angai lovin hadam takin sikula le kha ajir ve thei to ani Darrell Peterson chuan he achan chin awang hian mitam takin kalpek du na ril rute alo put pha nge arin tlat thu a soi bokani tuna hian mithiam ten an chu danin khuvel puma kalpe tu tur ngak mek mi noi kwa sang thum vel anno manga chut ani a kum som hnuwa phei chuan an pun fe an ring bokani ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo le thuayang tin tlang au channel hi ilola subscribe lawani chuan khongain min lo subscribe ve shamla tin ka video tharlama piang te olsam taka ilo mu zung theinan subscribe button sira darlem kha khongain min lo on sak sham bok don nia ni man nuam mangcha mutui le vek ule